Zaipawl Intihsiak Fellowship na lo kal zawng zawng te tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu ngaithla ila FSC bung hnih changriat atanga changsawm rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni love, chuti lo chuan mi in an chhuang dah ange. Thil tha ti atan Krista Isua ah chuan siama awmin ama kulchhuak kan ni si a. A ti a, he hla thu ah hemi thu hi kan hriat angin vawinia kan zaipawl intihsiakna tur hla ah thu base na a ni a, a phuahtu J McGranahan hianin hemi hi revival laia a phuah a ni a, khami lai khanin ih Enge mite khan thil tih kha an ngai pawimawh lutuk a, Pathian leh Pathian nena an relationship an khanin thil tih kha an ngai pawimawh zawk a, thil tih vang te khan vanram an kal dawn maw an tia, khami kha a ni lo ve, khawngaihna vang a ni e, thil tih a ni lo tih kha mi te remind nan a phuah a ni tih kha vawiin ah lo hre thar leh ila. Tunah chuan kan chantu kan sawm nghal ang a, chantu nula baby Lalrempuii lo sawm ang. Pathian Thuthiang chhiarin lo ngaithla ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thun pakhatna hmungkua chang 24. Intlan siak hote chu an zaiin an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lo rawn awm thin tih an hre lo vem ni. In hmuh theih nan chutiang tak chuan tlan rawh u. Thianghlim kan chhiar leh kan ngaihthlak te kan zat a Lalpan a nuam a hreuh a si. Pathian hmaikawi ang u. Lalpa kan Pathian min laka min enkawl hrintu Lalpa vawiinah te nangin keini Delhi Mizo thalai te inkhawmna hun tha leh hmun tha te min siam sak leh a. Lalpa heti zauh mai nangin min hruaikhawm leh avangin min hmasa in awm tur min hrilh che. Lalpa nangin vawiin kan hun hman tur zawng zawng min ngaihsak la. Mitin tena kan inbuatsaihna te min tih famkim sakin hlawkna thar tha tak te kan chan theih nan ka rawn dil a. Mipa suihruaiin i thu leh hla kan sak leh kan ngaihthlak ho turah te nangmah i ropui zia te lo tarlang nawn leh la. Intihsiakna thianghlim leh tha te kan nei a, Mipa a bul min ṭan sak tawh a, a dawt thleng a nangin a min hruai min awmpui tawp turin chung zawng zawng chu Fapa Isua Krista hmingin lo thusawi chungin hnenah ka rawn dil che. Amen. Awle tunah chuan kan lo zai ho leh tawh ang a, thawhlawm kan lo khawn pah ang a, chuan kan thawhlawm hlan turin tlangval ruat tika ka sawm dawn a, tlangval ruat tika hi nikum lam nikum session lama NDME conductor a ni a, tunah PhD executive a ti mek a, helai hmunah a zaipawl intihsiakna min lo telpui tih hi kan lawm em em a ni. Pathian hmaah kan thil pek te hlan in lo kun ang u. Lalpa kan Pathian in hmangaihtu thil pek a zawng a, hlu ber thil pek Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Tun hunah hian hun tha, hmun tha DMG te min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. I malsawm tin reng min vur atangin thil pek kan phal ang tawk te, kan thei ang tawk te i hma kan lo la khawm a. Heng te hi hmai min sawm sak la, min tih thianghlim sak la, a hmanna tur dik taka hman a nih theih nan i kut thianghlimah Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Vawiin DMGE Fellowship inkhawm a lo tel zawng zawng te in zaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk chauh a. Hei kan hmuh leh kan hriat angin vawiinah kan year long competition item pakhat zaipawl intihsiak kan nei dawn a. Min lo telpuitu zawng zawng te DMGE committee te chuan chibai kan lo buk chauh a ni. Vawiina kan hruaitu hi nula Lydia Malsawmdawng Sangi a ni a. Chenna hun min hman sak tu kha nula baby Lalrempuii ni a, thusawi hi Major Lalrinpuia Hrahsel hnen atangin Krista thuhretute chanchin hrehril kawngah tih hmangin kan ngaithla dawn a ni. Vawiinah hianin kan sawi ang khanin zaipawl intihsiak kan nei dawn a, branch pathum atangin zaipawl kan nei dawn a, EDMGE, SDMGE leh NDMGE atang tein. Hemi min en dik sak tur hianin mithiam tak tak pali kan chah chhuak a, min lo telpui dawn a, an lawrna thlen chiah loh avangin nakinah introduction mumal zawk kan nei dawn nia. March thla DMGE Fellowship hi NDMG Branch Night anga hman tur a ni dawn a, he hunah hianin NDMGE ten kaihhruaina hun pum an chang dawn a, keini pawh kan zavaiin North lamah khan kan inkhawm leh dawn a, chutiang tur chuanin kan rilru te kha lo inruahman lawk ila mi zawng zawng lo tel turin kan sawm a ni. DMGE te chuan March ni sarih 2026 hian The Bass Guitar ni ah outing kan nei dawn a, hetah hian branch angin in item hrang hrangah inelna leh intihhlimna hun hman a ni dawn a, amaherawh chu heta kan score erawh hi chu year long competition ah kan chhiar tel dawn lo a. DMGE outing atan branch tin te house colour kan nei dawn a, hetiang hian ruahmanna siam a ni. EDMGE Red House. SDMGE White House, NDMGE Black House, Greater Noida bial Mizo inkhawm te Blue House, hriat tur pawimawh leh thu dang chu WhatsApp kal tlangin kan inhriattir leh dawn nia. DMGE Year Long Competition item pakhat article inziahsiak chu vawiin atang hianin hun hawn a ni a, kan thupui tur chu Krista thu hretute Tun term-a kan DMG thupui kha a ni dawn a, hetah hian a duh apiang tanin a lo theh duh thei a, lawmman tha tak tak kha kan dawng dawn a ni tih kha lo hre ila, a theh luttute kha chuanin he article inziah siak min en dik saktu turte chu Doctor A Zothansanga, Tlangval F Zonuntluanga, Nula Jessie Vanlalroui leh Pi Zotluangi Pachuau te an ni dawn a ni. Ziaka DMG in a rawngbawlna kan nei tha lai te thian pawh vawiinah a hmel kan hmu leh thei a. Hetah hianin article ngaihnawm tak tak te chhiar tur a awm a, tin branch news te pawh chhiar theiin chhawp chhuah thin a ni a. Hetah hian contribute tur kan awm a nih chuanin kan editor te leh joint editors te hriat tir ila an niin a tul angin hma min lo laksak dawn a ni. Faith Promise Report hetiang hi a ni. EDMGE ip 16 cheng 30 3 50, NDMGE ip 44 cheng 7 200 70, SDMGE ip 64 cheng 2 1 640 a vai a lo lut hi ip 125 cheng 3 1 760 a ni a. Faith Promise hi kan sawi tawh thin angin awmhmun atanga kan rawngbâwl theihna a ni a. Tlem lua awm lo, tam lua awm lo kha lawm takin kan lo pawm thei a, vawiin kan chhiar hunah la pe lo te kan awm chuanin a hnungah sawnin kan lo dawng thei reng a, lawm takin kan phal ang zat kha tih kan rawn tarlang duh a, tin vawiina lo la pe hman lo te tan pawh kan branch ah khanin kan hruaitute bia ila anni khanin pekna tur min lo hrilh thei dawn bawk a ni. Heng kan pek hmang hianin kan mission partners te hnenah mission support te kan thawn thin a, heng kan pek tling khawm hianin an chanchin hrihril kawngah te leh an rawngbawlnaah te nasa takin a thawk tih hre ila pe theuh tur khanin kan han inngen duh a. Kan mission partners te chu Nula Achuwi Dharamshala, Pi Hmun Siami Siliguri leh Doon Bible College, Dehradun te an ni a, an ni te pawh kan tawngtaina te hre reng ila an rawngbawlna atan te leh anmahni tan te kan dilsak thin dawn nia. Tunah chuanin inchhiarna hun kan nei ang a, a hmasa berin STMG kan thut hmunah lo ding ila, chuanin khawngaih takin tlangval lawmkima khan min lo chhiar sak theih chuan. Lo chhiar ta mai rawh. NDMGE. EDMGE. Lenin lo kan Inkhawm chhiar lai hianin kan vaiin mi 111 kan inkhawm a, vawiin kan fellowship hlawhtlinna atana. Tha leh zung seng zawng zawng te, ngaihtuahna seng zawng zawng te thinlung takin DMG Committee chuan lawmthu kan sawi a, ka tih zawng kha kan puan thei thu te a ni a, puan tur dang a awm chuan kan inhriat tir leh dawn nia ka lawm e. Zai turin kan inring tawh em? Ta dangah aw kan kan huang huang hmain kan judge te pawn lo la thleng kim lo va ta dangah hei kan huang huang hmain a hmasa berin vawiinah fellowship kan ni tih theih ni loin ang zai pawl intihsiak tur chu kan nia mahse Kan duh ber chu Pathian kha ni tur a ni a, chuvangin Pathian lamah kan lo focus phawt ang a, inelna rilru te, intihsiakna rilru kha chu lo dah tha ilang. I hei South pawh an mawi tawh lutuk a, mahse nakinah aw kan la sawm dawn a, tunah chuanin thusawi turin Major Lalrinpuia Hriatsaih ni lo sawm ang. Aw, Zaiin chibai ule, hun min pe tam lova, thumha ka nei vak lo ang. Chuvang chuan ka sawi deuh mawp mawp ang a, ahh hei vawiina kan thupui tur hi Krista thuhretute chanchin tha puan darhna, chanchin tha puan darh kawngah tih a ni a. Thupui min pek hi ka lawm hle mai a, a chhan chu he thu hi ka vei a, a sawi pawh ka sawi tam pawl tak te zing ami a ni. Delhi-a kan lo inpem hma hian 2023 ah khan SMY khawmpui lian kan nei a, chutah chuan ka thupui a ni tawh a, chutah inkhawmpuina ka thusawiina ah ka thupui a ni tawh a. Chutah chuan minute 27 vel ka sawi a, vawiinah chuan 10 to 15 minutes min pe a, Chumi chhungah chuan khung leh kan tum ang a, amaherawhchu duhthusamin a famkim tawk thei lo mai thei a. Chumi ni vang chuan a point te pawh kan ti tlem deuh ang a, amaherawhchu point hnih pawimawh tak tak vawiinah hian han tarlan han sawi kan duh a ni. Tichuan Bible chhiar tur hi hmun li atangin ka la chhuak a, chu chu pakhatnaah chuan he kan inghahna, Krista thuhretute tih inghahna tih kawr thil tih bung khat chang riat ah hian nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchunga lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khua ah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang tih a ni. Tin, Thufingte bung 24 chang sawm pakhatah chuan, Thi tura hruai te chu chhan chhuak la, thah mai tur te chu chhan chhuak thuai rawh tih a awm bawk a. Tin, Marka bung 60 chang 15 ah chuan, Tin, an hnenah khawvel zawng zawngah ka lul a, thil siam zawng zawng hnenah hian hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u tih kan hmu bawk a. Tin, chu lo lehah chuan Korinthon khat bung kua chang 16 ah chuan ti hian kan hmu leh a. Chanchin tha hril mah ila, chhuan tur reng reng ka nei si lo. Tih mak mawh ka chungah a innghat a ni si a. Chanchin tha hril suh ila, ka chung a pik dawn si a, tiin kan hmu a. Heng te hi a khaikhawmna ang reng reng vawiinah hian ka tarlan kan tum dawn a ni. Ka sawi ang khan he thupui hi a pawimawh khawp mai a, Krista thuhretu ten eng nge a nihna tur a kawh tum ti lai hi chiang em em chu Tirhkawra thil tih bungkhat chang riat kan chhiar ang khan tichuan Thlarau Thianghlim chu inchungah a lo thleng ang a, chumi dawt chiah a sawi leh chu thil tih theihna in nei ang. Chuan thil tih theihna in neih hnuah chuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti. Hei hi kan sawi phawt anga pawimawh khawp mai a. Zirtirte kha, Isua zirtirte kha vana a lawn dawn a, Isua'n a zirtirte hnena vana a lawn dawn a, a thuchah an hmuh chu hei hi a ni. Aw, Tirhkawhna thil tih bung khatah khan an en ula, bung riatna khan, a chang riatna kha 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 a ni a, chang sawm velah chuan, chang 12 velah chuan Isua vana hruai chhoh a ni. He thu a sawi zawh mek lai hian Isua kha an hmuh lai rengin, aw, an awm ho laia an hmuh lai reng khan vanah hruai chhohin a awm a ti. Chumi ni chuan. A thuchah nuhnung pawimawh em em chu thil tih theihna in nei a. Thil tih theihna in neih hunah chuan Judai leh Samari ram khaw tinah te, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te chumi zuah kawl thil thleng pawh a ni ti. Chumi awmzia chu khatih lai khan zirtir te kha an chenna hmun chu Jerusalem khua a ni. Chumi awmzia chu Jerusalem khua a cheng, Jerusalem khua khawsa an ni a. Chumi nih chuan Isua Krista thuhretu an nihna, chanchin tha an puan darhna tura kha Jerusalem khua an chenna, an awmna hmun a ni. Anmahni khuaah nge, anmahni awm hmunah nge khan chanchin tha puang darh turin Isua'n a hriattir. Pahnihnaah chuan Judai leh Samari ram, Jerusalem khu thenawm ah chuan Judai leh Samari ram khawp tinah an thenawmah puang darh turin a hriattir. Chumi dawt lehah chuan, kan sawi detail hman lo, tawi te te kan sawi ang, chumi dawt lehah chuan kawl kil thleng pawhin a sap tawngah chuan to the end of the world a ti, khawvel tawp khawiah nge awm? Khawvel tawp hmu tawh zawk kan awm em? Vang phar nen khawvel tawp hmu tawh. Pu Nghak hi hmu tawh em? Khawvel tawp hi vang khawp mai. The Gods Must Be Crazy film hian en thin in ka ring a, zia te ho kha. Maw bottle la vanga Pepsi bottle la vanga an buaina ah khan khawvel tawpa bottle paih tur khan a kal a ni. Khami zin kawnga a buai zia kha en thin ka ring a. A tawpah chuan tlang enge ni a hmu a ti tawh mai ang, thlang lamah chhum a lo zim teuh a, chutah chuan a paih ta a, mahse khawvel tawp a ni lo. Heta tang hian aw tlang sang atangin lawn ta ila kan mitena a hmuh theih tawk kan mit tlin tawkah khan va mel ila tah chuan chhinchhiahna lo tar sela. Chu chhinchhian an lo tarna hmunah chuan va thleng ila, va thlir leh ila, kan hmuh chin tawk kha hle a kal zel a kal zel a, kal kal ta ila chuan tawpah chuan Delhi atang hian kal kual ta ila, kal kal ta ila tawpah chuan Delhi ah bawk hian khawvel hel kual khan kan lut dawn tihna a ni. Chuvang chu khawvel hi tawp a awm lo. Chumi awmzia chu kan thlen chin apiangah, Kan thlen chin apiangah Krista thuhretute in nihna hi in lan chhuah tir tur a ni a tihna a ni. Mahse kan ni lo tawh keini chu. Hmeichhe chu hi lamah khawchhak lamah Zokhawthar lama kan kal hian zirtirtu pakhat Primary Headmaster pakhat nen kan inkawmna a sawi chu ka rilru khawih khawp mai. He khuaah hian zirtirtu niin kum engemaw chen ka lo awm tawh. Mahse, eng nge ni, khilai khaw chhe vel atang te pawhin Kohhran upa te pawh an lo kal teuh tawh, hmelhriat tam tak ka nei a, an lo kal teuh tawh. Mahse, chutah chuan Kohhran upa dik tak chu pakhat chiah ka hmu a ni. Engvangin, Mizoramah chuan khap a ni maw? Kan hre vek ang a, Mizoramah chuan khap a ni. Tichuan, leilawn kan han dai kai ta, leilawn lehlam kan va dai kai chuan an lo khap tawh lo, an lo tar tuar mai a ni. He lama fel em em, leilawn lehlama fel em em khan leilawn lehlamah chuan Kohhran upa nihna an dah tha. Kohhran upa dik tak pakhat chiah ka hmu a ti. Vei awm deuh mai a ni. Chanchin tha kha hmunah khan lehlamah khan khawmawiah khan khawmawi khua nei lehlam chu khawmawiah khan chanchin tha kha puang darh dawn ta se a fail nghal a ni. A thusawi tui nge a ring tawh ang. Chuvang chuan in thlen chin apiangah, in kalna apiangah Krista thuhretu in nihna, Krista chanchin tha in hriat tawhna, ringtu in lo nih tawhna, Thlarau Thianghlim in lo neih tawhna chu in lan chhuah tir anga in puang chhuak tur a ni, a ti. Maw? Tichuan, heng kan sawi ang. Engvangin nge chanchin tha chu kan hrilh ang? Chanchin tha kan hrilhna chhan tur chu pawimawh em em chu, a chhan chu Isua'n Thu pek min pek vang a ni. Marka ziakah kan hmu a, khawvel zawng zawngah kal a, thil siam zawng zawng nena chanchin tha hril tura thu pek kan ni. Tichuan kan sawi takah khan tirhkohna thil tihah pawh khan vana a lawn dawna a sawi chu Krista thu hre kha thu hretute in ni ang tih kha a thu pek a ni leh ta. Tichuan Marka ziak kan hmuh pawn. Chumi lai chuan an hmuh lai rengin vanah hruai chhoin a awm tih a ni. Tura thil tihah pawh an hmuh lai rengin vanah hruai chhoin a awm tih a ni bawk. A thu pek hnuhnung, kan pi, kan pu, kan nu leh pa, kan unaute an lo boral dawn chuan an thuchah hnuhnung maw? An thuchah hnuhnung kan ngai pawimawh thin a ni lo a ni tiraw? An thuchah hnuhnung a awm a nih chuan hei hi a thu rochhia a ni, hei hi thuchah hnuhnung a ni kan tih chuan kan ngai pawimawh em em thin. Tih hlawhtlin ngei ngei kan duh thin. Chuvang chuan Isua'n kan rinna siamtu, min chhandamtu ngeina a thuchah hnuhnung chu chanchin tha hi hrilh rawh u a ti. Chuvang chuan chanchin tha hrilh hi a pawimawh em em a, chu chu chanchin tha kan hrilh chhan tura chu a ni. A nih leh engtin nge chanchin tha chu kan hrilh ang? Chanchin tha kan hrilhna tur chu point pakhatnaah chuan ka in kan puang chhuak ang. Aw, ka in kan puang chhuak ang. Nula chuan te chuan ka in an puang chhuak thin. Zei takin maw mahnia pu nghak a tinah hlabu revise tur kan kan tia kan thu khawm zawk a, chumi kan haw lamah Joani ka phur a ni, nula bike ah ka phur a nih chu. Kan phei pah chuan sharing tawi te, kawngah tawi te ah Kan sharing mai a nei. Kan rilru khawih khawp mai a, inah ka haw a, kan nu hnenah ka sawi a, kan share chhawng ve leh a, kan nu pawn a lo beng lut khawp mai, chaw ei ah la sawm ang, a ti ti ngai thla ang a ti. An rawngbawlna ka in an puang chhuak maw? Miten Krista an hmuh theihna tur atan ka in an puang chhuak a, Isua chanchin an hriatpui thin. A pawimawh em em a ni. Keinin Second Coming, Isua lo kal lehna, Second Coming kan buaipui mek lai hian Isua lo kal vawi khatna, a First Coming a kha la hre lo hi an tam lutuk. Kan hrethiam em? Keini chuan a lo kal lehna tur lam kan buaipui tawh laiin mahse Isua lo kal vawi khatna min chhandam tura lo kal a nihna kha la hre lo hi khawvelah hian khawvel chawp pawn helai Delhi ah ringawt pawh hian an tam lutuk a. Chumi hrilhna tur, hriattirna tur atan chuan ka a puan chhuah kha ngai. Ka kan puan chhuah loh chuan engtin nge hriat theih ang? Maw? An Pathian hmaan kun ringawt kha chuan Isua chanchin thua kha an hre thei lo a ni. Pahnihnaah chuan hun a kal zel se ka ka kai tawi zel ang, ka ti tawi zel ang. Pahnihnaah chuan kan nun changin kan nun danin kan puang chhuak ang. Hei pawimawh, miten Kristian kan ni tih hi kan nun dan, kan chet dan atangin miten hre rawh se. Pawimawh sin hei hi nimin nge tukin ang nge ka chiang ta chiah lo va, social media ka hmuh pakhat Delhi-ah in luah chungchang bawr vel engemaw intihbuaina awm kha. Chutah Delhi nu ina North East mi keimah Mizo kan ni lo hi ka hria, Naga ni ka hria sual lo chuan chutah a tihna chu nangni te chu helaiah spa vel a thawk mai mai turin nia sex worker tur mai mai lo kalin ni North East ho reng reng chu tiin a lo hau a ni. Min hmuh dan chu a ropui lo a ni tawh. North East ho chu chutiang ang mai mai tura heta lo kalin ni min ti. Kan nun dan khan Krista chanchin tha hril lo ni. Chu chu ka hmu fu a, ka min khawih zawk mai ni, nizan vel tukin ka cheng ta chiah lo a, ka en kha. An in ti faina eng emaw bawr velah khan an inhnial a, chutah Delhi nu tihna chu North East mi chu Christ North East chu Christian kan ni deuh vek a ni tlangpui zawkin, mahse North East mi ten Delhi ah hian eng nge kan tih tih anga min hriat dan kha a zahthlak a ropui lo. Chuvang chuan kan nun hian Krista chanchin tha pawn chhuah ngai. Chumi atana sawi duh kan sawi lawk duh chu vawikhat chu Siliguri kan awm laiin ka hmun ka hman hmang zo teuh tawh em mahse pawi lo e just then lo thleng mekin ka hriat chauh ina Siliguri a kan awm laiin kan in atanga kilometer sarih bawr vel hian bawngsa lena Muslim ho awmna awm a ni. Chutah chuan bawng sa hi ka va lei thin a, Saturday, Sunday, Monday, Wednesday, Friday ah hian bawng an talh thin. Chutah an talh naah chuan bawng sa lei hian ka va kal ve fo thin a. Tah chuan vawi khat chu an pa ber a neitu pa bera kha a dam lo va. Tichuan ih a fapa hian pawisa vel kha a lo dawng a ni. Tah chuan khawngaih pa ka tia a dam lo va a ti a. Tichuan. Ka rawh, ka pa hi va kan aw. Chumi hnuah chuan rei fe hnuah thla khat hnu velah a pa kha lo la thu chuang lo a, pawisa dawngtu ang khan lo thu lo va. Mahse a fapa chuan ka pa dam, ka pa lo haw tawh a, a inentir a lo haw tawh a, ka pa hi rawn tlawh ve rawh ti a ni. Tah chuan Ngaw rawh kei chu ka lo kal lo ang ka ti mahse khawi i salei chu te min khai sak ta. Motor ah min dah sak a, a pa bulah chuan min hruai phei ta nia, lo thu a kawtah hian chair ah an lo thu a, tah chuan an engtin nge an enkawl dan enge awm dan te ka tia, helai hian bawk a awm a, helai takah hian ka mi hrawk cancer helai bawl vel cancer kha a lo nia. Tichuan kan titi rei lo deuh kan titi chumi hnuah chuan ka haw dawn a, ka haw dawn a ka sawi ah chuan kei hi Christian ka nia, chuvang chuan I tan inah ka lo tawngtai ang ka ti a ni. Khian ina a awm laia hmuh lai hian Muslim pa lu chunga kut veta tawngtai sak kha ka ngam chiah bik lo deuh a, inah ka lo tawngtai ang ka ti. Chutah chuan heti hian min chhang, Ka hria lo, bawngsa leia i lo kal hian Pathian mi i ni tih ka hria a ti. Bawngsa leia i lo kal hian Pathian mi i ni tih ka hria, chuvang chuan tunah min tawngtai rawh a ti. Mak ka ti khawp mai a, ka tawngtai ta, a dam leh dam lo ka hre lo, a hnu lawkah kan rawn min transfer a kan pem leh ta bawk si a. Chu lo leh chu pheikhawk dawrah kan lut a ni, Siliguri ah chuan pheikhawk dawrah kan lut a, kan nu leh ka tunu hi chhungah an lut a, tichuan kei hi pawn deuhah hi ka awm a, dawr te reuh te hi a nia. Tah chuan dawr nghak tu pa hian min en duh deuh min en leh thin a, chuan ka rilru chu he pa hian Rukruah min ngai deuh maw ni zawk a ni, Siliguri ni chu rukru tam a, tin Siliguri a kan rawngbawlna lai tak khu rukru ho awm khawmna lai ve a nghal a, chuvang chuan rukruah min ngai ve a ka ti a ni. Tah chuan a hnuah chuan min en min en hnuah chuan tihian a rawn ti ta, Sir, Pastor i ni em? a rawn ti. Aw ni e, engtin nge i hriat theih ka ti, chuta min chhana chuan ka rilru khawih khawp mai, i maw i hmel ka hmuh hian, i hmel ka en hian Isua ka hmu a ti. Vawikhat ka luhna, chu dawrah chuan vawikhat kan luhna a ni a, mahse i hmel ka en hian ka hmel hi tha viau nge ni ka hre lo a, i hmelah hian Isua ka hmu. I keipawh Kristian ka nia, chumi church chu kan nia tih vel ka sawi a. Tichuan a hma a an lo dawn tawhna kha ta tang khan min hniam leh a, tlawm deuhin pheikhawk te kha kan lei vel ta a. Chumi kan sawi kual deuh na chhan chu maw, hetia kan awm mai mai pawh hian miten keimahni ah hian Krista hmel an hmu thei. Kan sawi loh pawhin sawi thiam lem lo, thuhril thiam lem lo, thusawi mi ni lem lo kan nih pawhin kan awm danah hian miten Isua keimahni ah an hmu thei. Chu chu chanchin tha hrilhna tur pawimawh tak mai, chanchin hrilhna kawng hrilhna kawng pawimawh tak mai a ni. Chuti ni mek lai chuan khaw pakhatah a khawmin ka sawi lo ang. Chutah chuan nu ber mang ang hian ka sawi tawp tep e. Nu ber mang ang hian min rawn phone a, kan nu pahin kan tlan thla a. Tah chuan a fapa counselling nei turin min rawn kawm a ni. In hnuaiah awm tlat a lo in kalh khum tlat a, luh kan tum a, kawngka kan kik a, enge a tia tunge i nih a tia ka sawi a ni. Chutah a sawi chu maw, Ka nu rin, ka nu ina a rin Isua Krista chanchin hi min hrilh dawn a nih chuan lo lut suh u tih. A nu chu biakinah chuan mi hlim lam nasa thei lutuk. Maw, ran khuang an rin deuh a, an hlim tawh pawh hi chuan a lam a lam a helai hian a kal kual a sawt a, kawngka pui bulah sawn a va lam daih thin. Chutiang deuha mi hlim tal vel thin chu nia, mahse a fapa chuan ka nu rin Isua Krista chanchin min hrilh dawn a ni chuan lo lut suh u. Mi hlim chu ni, mahse a nu rin Isua Krista chanchin kha hre chak lo. Engvang nge a nu nunah khan Isua hmu lo? Chuvang chuan kan nunah hian mite min suak hmu rawh se. Pawimawh khawp mai a tawp nan thufing te ziak kan hmuh khan ka khar a. Engtin nge kha thah mai tur chu chhan chhuak la. Engtin nge ni thi tura hruai chu chhan chhuak la thah mai tur chu chhan chhuak thuai rawh a ti. Thuai rawh tih hian a turin min tur tih hria ang u. Aw, a turin min tur tih hria ang u. Kan velah hian, Mizoram chu ka sawi lo ang, kan velah ngawt pawh hian kan Mizo puite khawvela tal nasa maw, khawvela thila tal an tam zia te, nun beidawng an tam zia te ngaihtuah lo. Mahnia viral vak kha i hria, Maijia live viral vak hmeichhia te khan. Delhi a Mizo engtin a a zah maw lutuk a sawi pawh sawi ngam lo, in zuar tam zia rawn sawi te kha in ngaihtuah in in lo thlir ve em? Tunge nih chu ka hre lo. Lo chhuk rawh u, lo chhuk rawh u, chu chu in zuar dawn nia, helam kha helam part kha in zuar anga ka lo pui ang chu, an tam lutuk Mizo in zuar pawh tih te tam lutuk a ti vak ka ka lo hmu fuh ve khang lang a. Chutiang chu an tam em em lai hian chung mite chuan nang leh kei leh Krista hian ngai an mamawh tih hi vawiinah hian i hria ang. Chuvang chuan chanchin tha puan darhna kawngah kan tawngka a kan puang thei nih chuan puang ila, puang thiam lo tan pawh kan nun hian Isua Krista chanchin tha kan puang thei ni tih hi i hre thar ang. Lalpan kan zah tan an insawm sak rawh se. Lalpan malsawm che rawh se. Major Lalrinpuii Hriasel kan lawm e. Tunah chuanin intihsiakna kan chen hmain kan fellowship phawt leh anga chuvangin kan hmaah kan hre hreuh a vawinia te kan secretary ten an puah theuh ka ring a Revive 2026 kan nei a Chumi tan chuanin kan tawngtai dawn anga, kan tawngtai rual anga, a hmasa berin tawngtai points ka lo thawh duh a, a hmasa berah chuanin vawinia kan hla lyrics ina sawi angin rinin chhandam kan ni a, kan thil tih vang a ni lova, a khawngaihna avanga kan chhandam kan nih vangin Pathian hnenah lawmthu sawi lang Chuanin pahnihna chuan zaipawl te kan in tawngtai sak theuh ang a, mahni tan chuan kan tawngtai nasa dawn tih ka hria, mahse vawinia tawngtai in tawngtai sak ila ka tia, South hianin East lo tawngtai sak ula, East hianin North tiraw, North in South lo tawngtai sak se, tiang khan lo in tawngtai sak awk theuh ilang, midang tawngtai sak tur nei lo veng dang vel kha chuanin kan vaiin lo tawngtai sak ulang chuanin a dawt leh ah chuan chu Revive 2026 chu kan lo hlan vek anga a mawhphurtu te kan hlan anga a bik takin kan chaplain kan speaker tur a ni a hei tunah damlohna in a tlak buak a vawiinah te pawh kan north ah chuan thusawi tur a ni a chungte pawh lo kal thei lo a Chu chu an chhungkua te pawh kan hlan ang a, kan lo tawngtai rual ang a, chuanin a tawpna kha kan adviser Pu Seman min siamsak turin kan lo sawm dawn nia, lo tawngtai theuh ang u. South Conductor Sefa la chhuak se. Chuan North Conductor Hlima. Chuan East Conductor Ramtea. A san dan in dawt pawn ka ko chhuak lem chuang lo ni aw. Tunah a hmasa berin sub safe ah hi ka lo kawm lawk duh a, i englo i haw dawn tih te kan hria a, i englo i ngai dawn em Delhi? A ngeiawm dawn khawp mai a, thian tha tak tak te ka nei a, chhul khat chhuak ni si lo a unau tih a ka koh theih te in awm a, a lawm dawn khawp mai. Aw, mahnia net i thu tih kan hria a, a lawmpui nan kut lo beng vek a. Kan lawmpui lutuk che a, conductor entawn tlak kan nei che kan chhuang hle che ni. Chuanin i i ui i ui i haw tur hi ui tu deuh i nei a, min lo zawh sak an tia vacancy awm em? Kha chu SDMT lampang chhanna ni rawh se. I chhang thiang lo em mai. Master Master in love neitu u u dama nakinah i lo va pan ve rawh aw. Nakinah i phal chuanin banah te pawh ni number te pawh an lo dil duh mai thei aw. Chuanin i enge in inpuahchahna te tha em? In duh tawkin in inpuahchah thei. Aw. Duh ang tawk kha chuan kan inpuahchah thei chiah lo a chhan chu hman hun te kha a in ang lo va, hnathawk te zirlai te kan nih avangin vawi thum vawi li vel kha chu kan zir ve a. A nihna takah phei chuan keimah hi vei lo tur ka nia mahse kan conductor pui te ka hnial hneh thlawt lo a, anmahni hian I haw chho dawn bawk a, a ti ve reng reng la min ti a, ka rawn ding chhuak ve reng a. He kan lawm hi tu che. Aw chuanin i enge zai i vai lai hianin i ding dihlim nasa thin an tia, stretch hi enge san nan a tha lutuk an tia, hla inzir nasa awm bawk sia, tunin hla zir chhung hianin i chhang deuh ni hria em? In chi khat chuan ka than phah bawk a, keimah hi ka tang thin hrim hrim a, nakinah pawh in lo en ang a, a sang lai aw a sang laiah khan ka rawn ding dihlim zeuh ang. Awle kan lo lutuk e, chuan tunah Bihlima North kan lo kawp dawn a ni. Bihlima hi han en mai ula a hmel te hi tha sawt a nia. Aw North hi chu muang ek veng in ti nain hei Calvary powder kan hmang tlat a maw. Chuanin hei enge amah te pawh mihring takin a hawi her te hi a dik tawh tawp a ni chu hei thiam thei vengah a awm a maw. Aw chuan. Thil pakhat chiah zawh tur ka nei a, Delhi ah hianin khawnge nuam i tih ber, khawi veng nge nuam i tih ber? North Delhi. A dik a ni. Chuanin hei aw kan lo hria ang a, hei North ah a lo insawn a, East atang i englo East East atang a lo insawn a ni lo a, North Spy a ni reng tawh a, East ah hian a lo va awm mai mai a hei. Tunah hianin i report a pe char char a, strategy kan weave mek tih kan lo sawi duh aw East kha. Aw tunah Ramtea a lo ko a. A rawn in hamawi sia hei zawh ve a phut in ka hria, i sing vacancy awm em tia kan zawt ve hrim hrim a. Kha kha chu min lo zawhsak titu phei chuan awm chuang lo. Aw chuanin ka ka zawh duh che chu maw nang pawh pakhat chiah ka zawt duh che a. East hi in tam a, in zai thiam hlawm a, in fel hlawm a tiraw? Chuanin i mahse zai pawlah hianin in tlem thei riau mai a ni kum te khan 70 chiah in nia enge in audition process min lo hrilh thei nge? A tam leh tam lo va kan buai vak lo a, a that leh that lo va kan zir lah zawk khan. Ani audition process a awm lem lo tihna maw hei i deny tihna nge? Lem lo. Ani zir tur a lo kal kal tihna? Deuh deuh mai. I vawiina kan hmasak hi thil tih ni lo Grace kha a ni a, mahse Isa chuan thil tih tlem a ngai a ni. Chuanin nang pawh a ni in in inpuahchahna te duh tawkin inpuahchah thei em mi la hrilh thei nge? Puahchah hi kan theih tawk chuan chhuah a, mahse hei sawi leh sawi hnu member hi he thil a awm thei lo ti hi a chu mahse aw an theih tawk a tha chuan inpuahchah chuan ka hria. Ani pakhat nai ni in ring em? Kha chu Pathian thu thu ning chu. Va kawt mai lo ve. Aw chuanin aw chuan aw kan conductor te kan lawm e lo thu leh phawt ila. Awle tunah chuan a indawt dan kan thlang dawn a, a indawt dan thlang turin kan leader tin te ka ko dawn a, a indawt dan hi kan in el dawn ni. South leader lo chhuak se. Chuan East leader Pu Engkima. Aw chuan. Chuan North leader hi awm lo a U Biaka hi chuan U Dama kan assistant leader. Aw U Dama nih kan zawt ve hrim hrim ang che. Pakhat nei ni kan ring em? In ring em? Pakhat nei ni kan in ring em? Hre lo, kan in ring em? Ani, South in in ring em U Freddy? In ni em i ti mi? In ni em ani? Ni e. Ani, u engkim nang pakhat na ni dawn em? Keini chu result pawh nawn ah in lo hre mai ang. An confit na straw. Awle, tunah chuanin Pakhatna ni tur hian musical chair in kan kan leader te hi an in el dawn a ni. Awle tunah chuan kan khuangpu khanin ih Mary chhingin min lo vuak sak la. Mary chhing khin in i duh duh hunah i ti tawp thei aw. Awle hei tikhan awm kual ve deuh la in awm dun lutuk a. Aw a chak lo kha pathumna aw tuna chak lo hi pathumna a. Awle aw start. Awle, tuna a chak lo hi pahnihna ania nga, a thu zawk pakhatna an zai ang aw. Aw, tikhan a awmzia chu a zai hmasa ber tur chu South a ni dawn a, a dawtah North chuan a hnung berah East a ni dawn nih chu. Aw chuanin Aw, tunah chuan kan judge te introduction kan lo nei dawn tawh ang a, kut bengin lo lawm phawt ilang. Introduce turin tunah kan secretary nula Michelle-i lo sawm ang. Aw, kan judge te kha an inpeih tawhin ka hria a, an hming ka koh apiangin an rawn lut ang a pawnah sawnin min nghak a. Aw, a hmasa berah Reverend Ramnghakbawi Hnamte, Pute Rama. An chanchin tlem a zawng an lo sawi tel zel ang a, ani hi Gospel River Band tih ah khanin kum 20 chho velah khanin a tel thin a, vocalist a ni a, amah hi an videos te pawh YouTube lamah khanin en theihin a awm a, a duh te kha chuanin lo zawng ilang. Tin, amah hi Mizoram aiawhin beat contest ah te pawh lo chhuak tawh a ni a, tin, Rimawi Khawvel Monthly Magazine ina an buatsaih Rimawi Khawvel Award hi kum 2004 khan an lo dawng tawh a. Tin, kum 27 hianin Vulmawi Award ah khan Best Beat Group nominee an lo ni tawh bawk a. Tunah hianin BCM bialtu pastor a ni. Aw, kut in ben sak leh ang mai khat. A dawt leh chuan Pi Edna Lawmsangi Chawngte, aw, Miss Lawmtei, Goru se kut lo veng ila. Ani hi Zaipawl lamah sul hnu hnutchhiah tam tak a nei a, Cardinal Choir ah te telin Mission Vengthlang Pastor bial Zaipawlah term thum lai member a ni a, tin Nazarene tih kha kan hre theuhin ka ring a, hmeichhe zaithiam tak tak pathum a pakhat kha a ni a, Bible Society Aizawl Auxiliary ah soloist niin rawngbawlin hmun hrang hrangah a nulat lai te chuanin a chhuak ve thin a, Delhi lamah pasal a rawn nei a, theihpawtawpin kohhran leh hei Mizoin a kan mamawhna hmun hrang hrangah. te a inhmang thin a, a thiamna te a theihna te a la hmang a. Tin, Miss Lawmtei kan tih kher na chhan pawh amah hi Gospel Centenary leh PC Girls a lut te kha chuanin kan hriam a, kan teacher thin a nia. Keimah ngei pawh a student hlui ka nia, chuvang chuanin a student hlui te in lo awm ve kha chuanin aw va insawi ila tih kha kan rawn sawi hmasa duh a. Chuanin kan lo hriat loh takin an unau zinga upa ber hi Pu Hruaitluanga Chawngte kha a ni bawk a ni tih kha kan rawn puang tel duh a ni. A dawt leh ah chuanin nula leh Muanpui, nula Muanpui a ni hi DMV Golden Jubilee Choir ah khan soprano lo sa tawh thin te a ni a, tunah hianin Delhi Mizo Presbyterian Church ah hianin Kohhran Zaipawl Conductor a ni a. Mipa chan pawna kan ngaih hmeichhia in an ti thei te hi a lawmawm hrim hrim in ka hria a, chuan zirna ah pawh a zir sang em em a, tunah hian PhD DU hnuaiah Delhi School of Economics atangin a bei mek a, tin chu mai bakah zai leh thuziah lamah te a tui em em a, chu hnu tam tak te a lo nei tawh a, tin amah hi chuan Mari Bial Zaipawl member te lo ni tawh thinin Synod Mizo Music School atangin Music Intermediate Course Honours ah zoin Mizoram ah pawh panga na lai a lo hauh tawh bawk a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chuan a tawp berah Pu H Lalnunsiama Putea a ni hi hrelo kan awm hi ka ring lo a, Kuangpui leh Suntea a Suntea zawk kha a ni. A ni hianin Enge sulhnu tam tak a nei kan sawi vek sim lo ang a, amaherawh chu a langsar zual kan rawn sawi ang a, Conductor Mizo Zaimi Insuihkhawm General Headquarters Choir ah kum 27 atanga kum 24 te lo chel tawh a, Conductor Aizawl North Area Masihi Sangati Choir ah te lo chel tawhin Synod Mission Choir ah pawh Conductor a lo ni tawh a, tin Zaipawl Competition, Beat Contest, A Cappella, Solo competition leh drama competition velah pawh hianin sulhnu a lo nei nual tawh a, judge ni ten amah pawn a hre seng vek tawh lo anga, keini pawn kan sawi kim loh te a hlauhawm a, kan sawi vek lo mai anga, mithiam tak tak pali ten vawiinah tlawm ngaiin kan intihsiakna te min lo en dik sak tur hi DMG te chu kan van nei em em a ni. Awle tunah chuanin host kutah kan hlan chho ang. Alektuah chuan intihsiakna kan then dawn tawh a, kan judge te kha hei a hma kha chu tlemin a hriat a har deuh intih chuan a hnung te a lai te a sir velah khan a kal kual thei chiah chiah aw chuanin ih chuanin aw tunah chuanin South Delhi lo sawm ang. Pathian thil pek a ni. Thil pek a ni. Pathian in khawngaihin chhandamna kim a siam, a khawngaih vanga tham chhuakin Misualte a chhandam. Rin vangin chhandam in ni. Rinin. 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 Rinin ang ni thaw ni lovin. Rinin ang mani thaw ni si lo va. Si lo va. Ni lo. A ni lo, a ni lo, a ni lo, a ni lo. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni. Thil pek a ni. Pathian khawngaihna chu Krista an na lo lang, Kross-a thlak tak chunga tuarin a khawngaih a hriat ni. Rin vangin chhandam in ni. Rinin. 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 Rinin ang ni thaw ni lovin. Rinin ang mani thaw ni si lo va. Si lo va. A ni lo, a ni lo, a ni lo, a ni lo. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni. Thil pek a ni. Ringtu zawng zawng hnenah Krista chu a inlar, khawngaihna in chhandam an hmu, Pathian fa an lo ni. Ring vangin chhandam in ni. Rinin. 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 Rinin ang ni thaw ni lovin. Rinin ang mani thaw ni si lo va. Si lo va. A ni lo, a ni lo, a ni lo, a ni lo. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. A ni lo ni se min an chhuang a, Pathian thil pek a ni. Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni, Pathian thil pek a ni. Thil pek a ni. Min lo telpui hi vawiinah kan lawm em em a, an tan hian vawikhat kut beng leh lawk ang. Vawiinniah kan zaipawl in hmuh dan te emaw, kan in improve ngaihna emaw in thusawi duh hrim hrim a awm chuanin sawi turin hun kan pek cheu. Kan sawi hmasa ber ang a, hmasa berah chuan judge tura min lo sawm hi kei leh tehlul ka lawm em em a ni tih kha ka sawi hmasa ber duh a, tin zaipawl te in thiam em em hlawm a, ih point pek danah pawh khanin kan sawi ho nasa a nih pawnah result pawh kan siam final hlei thei lo kha a ni a, in thiam em em a, tin criteria kha a tam ang reng si a, thenkhatah That viau lai khan thenkhatah mi dang khan lo tha zawk si a, chuvang chuanin point pek pawh kan harsa a ni tih kha kan sawi duh a, tlangpuiah chuanin zai tha tin creativity kha in ngai pawimawh a thenkhatah khan khang te khanin eng nge in point te pawh kha boost viau mai thei a, in thiam ka ti. Tin thil pakhat sawi tel ka duh a, hetia min sawm takah chuan hei DME te. kan lo ral khat hriat thin chu Mizoram atangin in rawngbawlna te ropui ka ti a. Kei hi hetah Baptist ah Pastor mahni la min en mi hrang lo ula ka duh a, chhan chu tunah hian Lunglei ah sawn Christian Youth Ministry kan din a, 2011 atang khanin kan thian ho hian kan din a, chu chu Interdenominational Fellowship a ni a, tun thlengin kan la kal a, tunah hian Founder Director nihna chelh mek a ni a, chuvang chuan Kohhran in unauna hi Ecumenical Movement hi ka tuipui ni tih kha kan sawi duh a ni. Kan thil kha nise ka thiante hianin Thil dang technical thil ka sawi tur an ngaiin ka hria a, an tan hun kan kian ange. Pute hian sawi hmasa dawn mi a. Keipawh ka mami sawi ang khanin min sawm ve duh a, ka lawm hle mai a. Kei phei chu ka awmna la rei lo a Delhi ah hianin In han zai a, keimah kha min lo sawm hak ka zak ta deuh hlek zawk a, kei aia thiam tam tak an awm a, i u Ronaldo te nen in hresa kan nia, ani han awm se ani te thiam em em a, i chuvang chuan vawiin a inzai kha lawmawm ka ti a, i inzai a lawmawm ka lo tih lai chu theih tawp in chhuah lai kha a ni a, buai tak tak lehkha zir lai te hnathawh nei te an ni ang a, mahse i enge rawngbawlna kawngah hi chuanin intihsiak Mizo kutah te kan intihsiak a, heng hi chu a dang leh daih a, rawngbawlna kawngah reng reng chuan ho hi a awm lo a, engah pawh hian theih tawp chhuah ila chu chu mi khanin hlawkpui nan kan lo hmang mai a, nangni pawn khang hla te kha hlawkpui nan in hmang zui dawnin ka ring a, chu bakah hla atana him Kristian hla bu mi in hmang kha tha ka ti em em a, i hla tam tak nalh tak tak a awm a contemporary song te chung thlang lova him thlan kha i solfa te pawh hmasawnna min pe duh bik a, heng hianin chuan. Chu chu a ni ta se, a dang leh ah chuanin hei intihsiak hi chuanin ih Kristian hla bu mi hman hi chuanin ih thil nakin zel atan eng nge hei scoring deuh na pakhat awm thei hriat sa chu ih dynamic symbols awm sa vek a hla ah khan khang kha han zawm tha ila hei hianin ih a hran pa kan chei thiam lova creativity hran kan nei lem lo ni pawhin ih kha kha a scoring duh em em a. Chu chu kan sawi tel duh a chuan a tawpah khan a sang lai te kha in rawn ti vek niin ka hria, kha kha lawmawm ka ti an rawn attempt ve hrim hrim kha kan tlin lo nih pawhin mahse kan tlin ka rin ah khan kan tlin leh nghal a, chu chu a tha ka ti em em a, ih Mizo hian in nawt sang hi kan hlau hlur mai a, hla reng reng hi ih Hallelujah chorus kan sak pawn kan ti hniam nghal ringawt a, standard key a sah hi kan awm mang lo ang, chu chutiang chu kan nia chuvang chuan ih a nih dan tur taka in rawn sa chhuak vek kha ka lawm em em a. Chuanin sawi turin ka lo inbuatsaih em em lem lo na a, kan tirh duah theuh tho ang a, ka tuina zawk ve a nia engmah ni lo mai la, competition ah te a ih enge India ram pawn te chhungah te thei ang ang a lo tel ve tawh kha kan nia lunglen thlak bawk a, ih mi zaipawl hi a har em em a, in rin ang a ni miah lo nia zaipawl hi. Solo, Soloist tam tak kan awm a, Mizo hi zaithiam kan India zai thei mai kan awm vek a ni, khawi hmunah pawh Pastor bial tinah han zai thei kan awm an tih thin ang kha nia. Mahse keini pawh kan a hmingin kan choir, Mizo Cardinal Choir kha kan han awm ve a, i member thar te kan han inla a, an vengah zaithiam lutuk Mizo Idol ah, Youth Icon ah chumi chu ni tawh top ten ten ti. Mahse an rawn tel a, i. Zai pawh khan an lo zai thiam reng reng lo a, part an pe thiam lo a, tin aw pek dan te kha an lo thiam lo a ni. Zai pawl hi chuan energy hran ken tel a nei a, spirit hran a nei a, ih solo a thiam deuh hi zai pawl an tangkai vak chuang miah lo a nia. Ih chuvang chuan zai pawla kan thiam chuan hla dangah zawk hian kan ngaihtuah awm lo. Chuvang chuan zai pawlah han theih tawpin tel tur. Kei chu solo chi ka nia te tih tlat hian an zai thiam ngai lo a. Ih ih kan zai keimahni chutianga ih thiam hei tel tluan thei vak lo ka zai hlei thei lo tih te kha Mizo Idol ah chuan top ten ah te an rawn tling mai chu chu solo Mizo hi kan aw a la chak lo a ih kan aw pek bik kan aw hi hrawk zai a zai kan nia chuvang chuan a sang hi kan tlin lo em em a kan aw chuai hma a kan zai flat hma bawk a. I chuti chung chuan vawiinah kha chuan in rawn zai tha em em a ni tih kha ka sawi duh a, chuan tawp nan DME hei rawn tel ve pangngai ka rawn inkhawm vawi khat na nia i a nuam ka ti chi nia, a nuam tih hi chu sawi ngai lo nia nawm vanga eng nge ni inkhawm pawh tha lai te pawh hip em em in ni a, Presbyterian i rawn tel ve te pawh i chak awm a mahse i. Nge ni Presbyterian Pastor fanu ka nia, chuvang chuan kei chu i ka u Pastor a ni bawk a, i Presbyterian chuanin ka lawi ngai ni, chutih rualin kan tluk lohna cheu ka sawi thin chu KTP hruaitute bulah pawh huai takin i mi welcome te leh. Thalai puite kawm ngeih te, tawngtai ho tam te hengah hianin kohhran chhung, huang chhung mi tam takin kan tluk lo cheu a, hei hi chu keep up zel rawh u, tha takin ih Pathian kan hnaihna apiang hi a tha a, Trinity kan rin bawk a, thil danga kan kal sual loh chuan Pathian kan hnaih hi aia hlu awm lo tih kha kan sawi dawn ni ka lawm e. A sawi tha sia sawi thla hran awm tawh. Phek nga vel ania ka sawi zawk hman tur a. Tak tak ah aw. Thusawi ngai tin tih khan point in ka chhinchhiah a, chuvang chuanin kan en ang a. A hmasa berin kan Lalpa Isua Krista hmingin zanin lo kal zawng zawng te chibai vek ule. Hei vawinia nichina kan hmamite sawi ang khanin DMG intihsiakna Zaipawl intihsiamna judge judge tura min sawm hi ka ngaihlu em em a, Pathian khawngaihna vang hliau hliau hruaitute kal tangin a ni tih ka hria a, kha kha ka lawmzia kan sawi hmasa duh a. Tin, kha kan sawi tak ang khan kum sawm vel kal ta kan tleirawl lai a nih chu, khang lai atang tawh khanin Delhi Mizo thalai inkhawmah hianin ih Pathian khawngaihna vang hliau hliau khanin Zaipawlah te tin malzai ang chi te leh thil chu Jubilee Choir angah tel te, Ang ah te pawh khan kan lo tel ve tawh thin a, khang bak ah khang ah khan hla hla tam tak kan thiam bak ah khan thil hrang hrang hi ka zir ve a, ih thahnem ngai takin mi chi tin kha theih patup chhuah khan kan tel thin a, chuvang chuan vawiin ni pawh hi ka tan hianin ih ih a hlu zual a, lung te pawh hi a leng thar leh a ni tih kha kan sawi duh bawk a, tin hei vawiin Zaipawl member te ih leh vawiin intihsiak zawng zawng te leh hruaitu te hi in thawhhawhna hi a that hmel viau khan ka lo hria a, hma kan lo hmuh teh kan hriat atang te in. Vawinia chu chu a takin kan rawn hmu a, kan beisei a, na bakah khanin a ai tha in an rawn ti a, kha kha a lawmawm ka ti em em a, in in thahnem ngaihna te kha Lalpan mal a sawm a ni tih hi a hriat em em a ni. Tin, a tawp nan chuanin a zaipawl leh music lamah lut zuai ta ila, a technical thil te chu kha ka hma mite pawhin an sawi tawh a, hei Selected choir kan tih hianin i aw tha te, solfa thiam te, zai mi te khatiang kha i thlan a ni thin a. Amaherawhchu inkhawmna a zaipawl, inkhawm zaipawl pangngai ni maw kohhran zaipawl kan tih angah hi chuanin i i a duh duh tan tel theih a ni. Chuan khangah te khan solfa thiam te, zai thiam te khang ho kha an hlu an hlu lutuk a ni. Amaherawhchu chungah chuanin i i i. Chung zaithiam leh sulfa thiam te ai kha chuanin mi inpe te, mi inpe em em te kha an hlu leh zual a ni a. Chungah chuan rawngbawlna ah hian kan hriat tur chu thiamna chu a pawimawh khawp mai. Amaherawh chu thiamna ai chuanin theih pa tawpa inpekna hei hi a hlu em chu hre thar leh ila vawiin hian ka duh a. Mahni tawkah mahni inla inla ta tu takin thahnem ngai tak hianin ih zaipawl kan kan telna ah te pawh hianin tel ila tichuan zai pawh a nung a. Zaipawl pawh a nung a, kan inkhawm pawh a nung a ni tih kha ka sawi duh a. Zaipawl te hi chu a awm reng dawn a, Mizo te khawiah maw kan awmkhawmna hrim hrimah hi chuan zai ngaiin a mi kan nia zai a awm zel a, chungah chuanin kan identity pakhat hi a ni ve a, chu chu vawiin hian ngaihlu thar leh ila. Tin, Solfa thiam te kan awm a, thiam lo te kan awm a, Solfa ka thiam lo inti tan pawh khan Zaipawl hi Solfa zirna hmunah hian hman hi a thul a, ih eng nge ni vuak chhiar dan te, solfa ri indawt dan te, a ri hniam, a ri a ri sang chhinchhiahna te, thluk chhinchhiahna te, khatiang ang eng nge ni technical music terms kan tih ang zawng zawng te kha kan zir theihna atan hmang zel ila a va tha dawn em tih kha kan sawi duh a. Tin, eng nge ni Zaipawl hna te hi ngaithla thar leh ila, ti in leh ila, ti trend leh ila, Chuanin ih zai inkhawmna kan zai hei thawhlawm khawnna vel a ni maw, biakina kan zai mai mai na angah te pawh hianin kan theih hram hram hi chuan mahni part te hi han sa ila, khangah te khan a nuam a, practice te a lo ni ve zel bawk a ni. Chuan a tawp berah chuanin ih zaipawl leh zai rawngbawlna hmanga Pathian fak leh inkhawm thlarau nun Chawm hi ih thupuiah nei thar leh ila tih khan kan chah duh cheu a, ih Zaipawl member nih te leh Zaipawl hruaitu nih te hi ih rawngbawlna pawimawh takah hian pawm ila ih Pathian ropui nan chauh theih tawp kan chhuah zel dawn nia. Chuan DMG i rawngbawlna te, Zaipawl rawngbawlna te, DME rawngbawlna te Lalpan a malsawm zel rawh se ka lawm e. Kha ka hma ka zia sak ang takin mi pathumin a rawn sawi chhuak thei a, lawmawm khawp mai a, ka sawi hman tur si lo, ka inziah chhuah sak thuk thuk a pawnah khan chu chu kan rei deuh chhan pawh a nia, a rawn sawi thlap mai a, lawmawm khawp mai. Ahh hei ti hian chawchham hi an sawm ve a, ka hma mite sawi ang thuk ang, ka lawm em em mai a, mahse ka pha dawn nge pha dawn lo aw ka tia chhan chu ih helai ah. En dik tur zai pawn en dik tura han awm ve teh ngawt mai chu tih kha ka rilru khan awm a, amaherawh chu min sawmna i hlu tak kha ka hnawl ngam ta lo a tih khan ka kan han zai a, he hun hi han hmang ta chu a ni a. Tichuan umm ka tawng sawi tur ka ngah si a, mahse ka sawi vek chuan a rei dawn si a, kan sawi tan nghal deuh mai ang a point. Result kha nakin lawkah kan hre dawn a, tunah hian an puan nghal pawh chak awm viau a, mahse ka la hre bik si lo a, amah belhkhawmtu kan ni lo, point belhkhawmtu kan ni si lo a, chuvang chuan engmah kan hre lo a, hriat erawh chu kan nei deuh ro va, tawng sual bak chu a hlawm khawp mai. Chuan umm kan marks a kha inthlau lo te te a ni dawn a, a chhan chu inthlauh theihna kha mark sawmna chuang a inthlauh theihna kha a awm ang, amaherawh chu kan thiam dan em rual em avangin mark hnih emaw mark khat emaw mark chanve a tih emaw bakin a inthlauh hi ka ring lo a ni, chutiang chuan a awmin ka ring kan result kha chuvang chuan pakhatna pawh chapo viau chi lo, pathumna pawh kha a kan thiam lo nia kan tih chi miah lo a ni, engemaw te vang kha a ni dawn a ni tih kha a hriat a, chumi chu. I hetah hla kha kan sawi ang a, Kristian a bu number 42 na nia sak dan tur phung te chu kan hre pangngai vek kha i dynamic sign te a awm a, Maestoso tih te, Allegro tih te, Moderato tih te a awm ta chuan Crescendo kha chu kan hmang tha tlangpui, a tlangpuiin Crescendo kan hmang tha tlangpui a, i chuan Forte hi kan hmang tha leh tlangpui a, mahse a dawt leh F double double F te kha Fortissimo kha kan hmang tha lo tlangpui ta a ni. Kha kha forte ai va uar leh deuh sarh tur tih lai kha ih kan awina zawh tawh lo vang te pawh a ni thei a, khamin a aw zo tur chuan tlem a hma tanga lo inpawh hniam deuh a ngai tih lai kha ih hre ta ila a hma tanga in adjust a ngai a chuan hetah a tir kan la tan tir a Mestozo kha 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 chu pui hap hap in rawn kal sela unison type ang deuh in pui hap hap in rawn kal sela tichuan A thunawnah khan a mood a rawn change siam a, Allegro kha a rawn kal chho ang a, chuan Moderato ni bawk khan Moderato leh Allegro rawn awm a kha i kha i group khat a khan zaipawl pakhat khan a tempo rawn thlak ta, kha kha sual chuang miah lo, tin a tempo rawn thlak lo pawh kha sual chuang lo i mahni duhthlanna a ni. Amaherawh chu kha engtiangin nge kan rawn sak chhuah, kan rawn deliver dan kha pawimawh ta thung ta a ni, ka tiang vel kha i kan tisual a nia nga. An ni sawn an ti dik zawk a ni ang a tih kha lo ti ta lo ta ila a dik ve ve a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan a tirah Mesta zawk kha kan hmang tha lo, kan rawn sa tak lo a kha khan a thuna kan kal chhoh dan tura kha rawn hril leh si a. Tichuan heta kan sawi a kha a thunawn tawp ber a mi Re saw laia kha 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 hla phuahtu ten a tia rawn dahtu ten an dahna chhan nia a lang a chu hei False voice kan tih ang chi entir nan falsetto ne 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 thil ka va bawl ve mawle mahse pawi lo e a ti kha thil pek a an tih loh tur chi kha ni ta ni aw tunge guitar rawn pek dawn Thil pek a kha te falsetto false voice hmana tur ang chi rawn dah kha a ni ta pek a kan tih vak chuan A dik tawh lo. Kha kha mi hmanna tur ang kha ni ta ni. A nih loh chu chu desk kan tawn men pawn tia desk kan pawn tia tuin emaw mi pakhat aw tha fal deuhin a rawn var lah tur lai anga solfa dah. Soprano a awm a, tenor a awm a, ih contralto a awm a, bass a awm bawk a. Khatianga solfa note fal a awm a, a rawn zia bel a awm chuan chutiang chuan voice kha hman thin tur a ni tih kha ih hria la fuam e. Tichuan hei bass conductor nih bass in rawn ken sak a, kan ti vek tawh a nia, kan hmang vek tawh. Aw tawk mai e. I dinhmun tur a chiang in ka hria. Chuan a tawp berah chuan umm Pathian hla kan sa a, Pathian chawimawina a ni a, rin vang in chhandam in ni, rin in rin in tih ni ta, thil nangmahni thaw a ni lo ve, keimahni thaw a ni lo. Hemi hla ropui tak leh thei pa tawp a, hetlai ka rawn ah chhuah au chhuah pui thuai thuai a kha a ropui ka ti em mai a, he hla hi Sangkazukua 98 khan intihsiakna an kohhran zai pawhin kan lo hmang ve tawh a, ka lung a ti leng em em mai a, tuna mi ai khan kan thiam lo nasa em em ni ka tih lai khan music pawh keyboard pawh hman tur pawh awm chuang lo. Guitar han rin chi zia zang la ni si lo a, a chuan chu chord dik lo nuai dawn a har zia chu kan hria ang. Guitarist ten a hmeh kim sel leh lo guitar khan eng eng emaw kha a awm nual a, kha kha nia tunah ka tiang tak maia intiasiakna kan ngaithla leh thei kha ka lawm em em a. In zavai chungah keini chat zawng zawng te aiawhin lawmthu kan sawi a, hetianga mi rawn sawm ve duh leh inzai en dik tlak a, Min han ruat ei, kan lawmin kan ngai hlu em em cheu ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Awle tunah chuan kan judge te lawmthu sawina kan lo peng a, min pui turin kan secretary kha lo chhuak se, chuan min hlansak turin kan adviser Bush Hriatkima kan lo sawm ang. Aw a hmasa berin Pute kha lo chhuak leh se. Aw tunah chuan Pi Lawmtei. Aw nula Muanpui. Chuan Pu Terama. Aw kan advisor kha lo la ding lawk se. Aw best conductor kan puang nghal dawn a. Thil rin ran tawh mai a. Tunge ni kan rin? Best conductor chu Best conductor hi A lo awm tawp a. A then chu vacancy la awm a, i DMG a ni. Aw chuan result ah kan lut chho tawh ang. Pathumna atang kan chen dawn a, pathumna hi aw an sawi tawh kha, kan result hi eng pawh ni se kan tum ber nge Pathian aw chawimawi te, inpumkhatna te, hla thar zir te kan ti tawh a tiraw, chuvangin engzatna pawh ni ila kan tum te kan hlen tawh a, kan kan hlawk vek tawh a ni tih kha lo hria ilang. Chuan drum roll min lo pe thei nge pathum chu SDMG! U Sep, U Sep min lo la din sak lo. Aw commercial ah kan awm e. Aw tunah chuanin EDMG leh NDMG conductor kha lo chhuak se. Pakhatna chu Aw Pakhatna chu East Delhi. An sawi tawh kha kan point te a inthlau em em chuang lo va. Nichina aw kan aw EDMG chu pakhatna chu ni tho aw laksak laksak thei an ni lo e chuanin aw mahse aw kan kan Bible chang chhiarah khanin an inchhuang. dawng a, ah hlapui kan ram anga tuna kan intihsiakna hla kha kan sa leh dawn a, kan best conductor.